Hello hello tun tum kan video tur chu world cup boruak kha a ni leh dawn a status hmuhnawm tak tak leh post hmuhnawm tak tak kha a hit ho kha kan lawr khawm leh dawn a ni a tawp thleng in lo ngaithla theuh dawn nia aw. Status ngah zan kan lo thleng leh ta umm kan ngah leh khawp ang. Hmuhnawm dawn, ngaihnawm khawp ang. Pasal te inkhel tawiawm tur ang mai hian ka awm. A ni thei lutuk alawm tan zawng nei chuan kei pawh ka awm nasa mai. Ka awm lutuk ka mai mitchhing phal lo. Pawisa inchawi ang chi khan kal chho ve ila chu ka tla chhe vek tawh ang. A ṭan apiang an chak lo. Chan chu Argentina ni lo lam hlir a ṭan tihna kha kha a ni mai. Lu zawng a hai a ni. Hai khawp ang. An nasa lutuk. Spain an chak lo leh phei chuan in awh hlum mai a ngai tawh ang. A ngai dawn. A ṭan zawng zawng an aw a ngai chawm. Ei ṭan zawng zawng kha an chak lo tawh. Spain kha last tak tak. Tun World Cup leh a chheh velah in pawi ka lo sawi emaw, in rilru ka lo ti na nih chuan ka tum reng vang a ni. A va thing e aw. A tum ho e. Mi inkhelah mi rilru lo tih nat rik ngawt chu tiraw. Keini ang status a peih ho hi chu kan bialpa te an pa tlangpui not for weak men. A inhnem na a ni status a ngah lutuk a. Semi final a England rawn tan thar tur zawng zawng te mawi tak leh tha taka awm turin England fans lam chuan kan ngen e. Semi final a England rawn tan thar tur zawng zawng te mawi tak leh tha taka awm turin England fans lam chuan kan ngen e. La tla zui. A bikin Rotea fans tih ang reng te. An sual e fans ho hi nuam ber a nih hi. A boruak tawp hi nuam. Portugal fan te khan England lo ṭan ve hauh suh aw. In ṭan apiang an chak lo. In support kan mamawh lo bawk. England fans te pawhin Portugal fans ho khan lo ngaina thak lo a nih dawn hi. A game hi a tang et et alawm. Final zan a hmuhnawm dawn. A ti daih. Khawnge khumtung tan ho kha World Cup a khumtung daih Khumtung khua ka tan ber kei pawh kan tan an la tangkai pha zawk in a maw ka tan lutuk World Cup a chiang hetah hian hei lo pawh a tam awii buaithlak tawh thin e Argentina fans e stop Chawngmawi easy si Thangzawra soft bawk si ninawm ti te eng a tinge inkhel laklawh lai lai game atang sin le Chawngmawi easy si Thangzawra soft bawk si ninawm in hahthlak zaninah England ram vanga i tawrhna te hre reng chungin an khel dawn aw. Bapu eeee ka ning em England coach khan Messi a ṭan alawm inti zel tiraw England coach khan Messi a ṭan alawm a ni leh pek ang England ho coach leh Messi kha inzawm nan lo nei leh an lo nei leh pek tawh ania Messi te hi chak tawh lo mai se ka ti kei chu chhuan lam a awm peih em e. Ka rawn tlai dawn ban hmah ka duh bawk ang ka awm rei hman lo mut ka ngai a zak lo e ka rawn tlai dawn a tia ban hmah a duh awm a awm rei hman lo mut a ngai a hmanhmawh lutuk tawtawrawt hawh tur in nei mial lo maw Argentina. Vamos e. Full form in a lo ha leh tlat a ka khawngaih thei em hepa hi ka khawngaih tawh mai a jersey ha kha an chak lo pui zel si a kekawr atanga tuboh leh wrench rawn tla kha in hmu ve miah lo mi awii kei chu ka ning eee Argentina ho hi. An lo tha em a ni Messi hi a lo tha em a ni kan ti tawh mai teh ang. Ti daih ila 31st zan engtin nge hman in tum Ui buaithlak thei ka ti min inkhel an status in duh thawh theih teh reng nen a 31st zan lam daih buaithlak lutuk. Footballer ni chi ka ni lo ka ti tau ngei ngei dawn Infiam mi nih chuan tak tak chuan zo a ngai asin rilru te tan infiam mi a tih theih vak loh. Chak chuan fair lo an ti leh awm si, chak loh chuan ram lian an tum chiah chu an buai an ti leh dawn si, hahthlak leh dawn mang e. Ui an ti tak tak e thil hi chu ka ning tawp Messi te hi ka khawngaih. Inbuatsaih nasat a ngai thin mang e. A dik chiah an tan maw tih ngaihna a awm lo. Umm fair lo in ti thei bik. A fair ropui mai sia hman zan khel te kha. Penalty pe leh ringawt tawh ho thei e football hlutna bo vek zanin mi tur kei chu in van sual lo hrilh lawk chiah ui referee leh Messi kha unau a teuh lo dawt a nih hi Messi leh referee kha unau te kha an ti leh maithei mahse an ti lo. Second half ah thi an awm ka ring an inkhel kha chu bon ve em alawm a ri tawk tawk mai a Chanana a ni Chanana mipa leh mipa thisen lum innek chu maw an bon a ni World Cup lai te ania mahse 10:20 class awm tho si a a va pawi em tlai hauh lo tur a va tha em a ni. Tunge Argentina flag rawn hmang hi attendance ka dah sak lo mai thei aw umm i react ah khan Argentina fans in a react kei chuanin ninga awm angin ka dah ang ninga awm angin ninga present angin ka dah dawn. A nula chhungin Beckham-a leh Bellingham-a a star hman. Ho lutuk ho lutuk Beckham-a hi ka hre ve hman vak lo kei chu. David Beckham. Ke in rawn haw rawh se an ti Neymar a ni hi. Messi nghak law law ang a tia hei hepa hian maw chuanin. Ke in rawn haw rawh se an zak lo e a haw tep a haw dawn lo ni te chu a gate pui veng du lo a ni haw dawn teuh lo mai. Mi ex thlang fimkhur rawh mi inkhel a kawngkar a hetiang lo rawl ziah mi inkhel tang lutuk kar a mi ex thlang fimkhur rawh rawn tih reng thei a. A fu pawh ka ti lo mi ex a ti bik a kan ex te pawh an awm thei a Argentina fans te tan zaninah kan inah inkhel a en theih loh by order in nei tu te eng enge Argentina hi huat tak vek le kei chu ka khawngaih ang ka en tan daih teh ang tan daih ang Argentina fans ni daih tawh ang. Hrehawm em mai an ti khawngaih thlak riau mai. Ronaldo fans te lo inrawlh lo hram hram ang aw. A stage a sang tawh sia a ching pen palh ang e. Ronaldo fans ho kha aw ni e. Indawng hma hret chu ni. Min haw miah suh. Sorry. Min haw lem lo ula game a nia a hmelchhe sia a la ler ve khang lang leh nghal a a la duh em em zui a heti nge mi inkhel a tiang hi rawn dah zia mi inkhel laklawh lai lai in heti nge tiang hi rawn awm zia le ninawm thin hle mai. Ronaldo phuba laksak tu tur Ronaldo thlarau chuan chenchilh che rawh se. England fans te helamah chaw a dawh thei e. Ke pali sa ei thei lo tan pawh eitur kan buatsaih bawk e. Chaw ei kham hmasa inkhel en tum te khan dawr kawn lam kan pan zel mai dawn nia. Kan chuanna tur pick up pawh a ding tawh a, tumah nghah ngai awm loh ni se tha ange. An zak lo e England fans ho chuan teh an chak lo bawk sia ten an lo in an lo in hawr khawm ve nasa bawk sia chaw te an lo ei khawm tawh bawk sia an chak lo leh daih buaithlak lutuk. Eee tute nge hei players pahnih rawn lang a la awm ula chuti khan a status a pakhat hian an thi mi an thi lo an tla daih tawh aw an thi tawh khawngaihthlak lutuk a hriat loh ve thei em a ni ngaina lo tan chuan maw. Messi a te veng Santa Fe province ehh fe nge khi khi ka hrethiam lo Argentina ah hian UPC biakin 12 lai a awm a chuvangin an veng UPC member tawngtaina avangin Argentina an chak ang tinge kan tih ang. Nian chak ang. Argentina PYD te an va ti tha ve kei chu ka ring lo thu hi kan rawn phuah thiam em Mizo hi World Cup zawh hun chu in lung van leng dawn ka lo ki nghal hmak dawn sia status a tlem ngawt ang World Cup zawh ah chuan kei pawh ka status chu vang ve pharh tawh ang Sunday Sunday zan chiah a awm tawh alawm cheraw tawp tep tawh. Ni lo mah ila kan nghet An thei tiraw aw tiraw ni lo mah ila kan nghet awm ve thei asin ni lo pawh hian nia nghet deuh hian alo awm ve char char thei tho a nih hi hring nun hi. Ka status ang status ve ngam tur hi chuan ngaihzawng nei lo a ngai. In hrethiam lo ang hring tur hian huaisen ngai lutuk. Ui ka hrethiam tawh ka status hring thei lutuk ang chi kha. Bialpa nei loh ngam a ngai alawm ve ina maw. Final ah Argentina leh Spain an intum chuan Spain kha ka rawn tan leh dawn tho tih lo hre ru a sual ngar ngar zia hi. England leh Argentina a inkhel a England a tan a an chak lo a Argentina leh Spain an inkhel dawn a Spain a tan leh dawn. A amah mai mai chu tiraw. Argentina leh Argentina intum ta se. Stadium a ṭan dawn. A duh leh lo lo ṭan lo mai mai se enge Messi a thahrui a pawt lo e. Final hi Argentina versus Argentina pawh ni se hei ka sawi kha stadium ka ṭan ang. A nasa rem rem eee Argentina hi a hua anih hi. Umm. Uadi calcium ei leh ei lo deuh law law teh ang a status tu hi rilru na bawk si uadi calcium ei leh ei lo te an ti hui a mihring te hi pakhat nan nih phei chuan an van bei nasa dawn ve ka khawngaih lawk hle tiang tuar tur chuanin ka ui ka khawngaih. Kan khawngaih phak lo ni mahse i hre ang mi tawngkam chhe tleuh nan chuan. England coach khan Messi a ṭan alawm min zak lo. Kan meng ve vak vak a, kan lo sawi ve vak vak a, mau tuai bawk a ni kan hmeh dawn a ni chu kei bawk hmeh tak tak bawk si aw Ni tlangpui alawm an inthlau lutuk an kawr hak hnung hi pakhatin England a ha a pakhatin Tuikual North ui ram a ni inhlat lutuk khawping chat ri hmawrh ka hria ka hre vek keipawh ka tlaivar ti tih alawm le World Cup hian min min bei a nih hi. World Cup hi kum khatah vawi hnih te awm se hei half yearly meet ang deuh hian lo zawng chang Welcome lo rei chuang asin. Nia kan chau vek ang asin Mizo phei chu zan lai kan tlaivar ti tih char char bawk sia hrehawm ngawt ang ti lo mai rawh se. Kum li dana awm pawn kan chhiat phah dawn. Card an hmu hnem tawh lutuk a, inkhelh banah an in card den dawn referee ho in kan pawl te an in referee ho in an in card den ve dawn nih chu. Card nia tun World Cup hi card an hmu nasa hlawm ka ti. Eng nge an den ang? Ka hre lo le. Dus pati aniang. Ar lo khuang ve sek min ti phawk lek. Shut up chicken. Eeii tha thin e. Ar kha maw chuan an khuang em em ang. Bei rei ve thin lo. Final chu Argentina versus Protestant. Final chu Argentina leh Protestant. Duh duh lo champion tawh ru aw umm a ṭan an awm tawh lo a ni hei chu maw a nil tawh nil amah tawp kha nil zanin hi nuam e hmana ka lo intihlum lo kha kha hmana ka lo intihlum lo kha ka lawm eeee a rapthlak eee he thil hi chu Argentina fans a nih ring bur teh ang. Rual pawl nan kan rawn hmang ve a, min rawn hnial pawng pawng zel su Argentina ka hmang a niang nge England England a niang ka thiannu pawn a rawn hmang a i hmelchhia ka ti i hmelchhia X tih ka thawn a rawn nui tawp a nui tawp England ka chan lovin engtin nge sap upa. leh Pu Buanga vanramah ka hmuh ngam ang eeeee hui ha an inkung kaih lo commentator pawh hian England atangin ka hria English hlir a hmang eeeee kan rilru tui hek zo tawh a ni e kan rilru hi maw a tha lo hlawm vek tawh mai pawi tawh lutuk pawi tawh lutuk. Ka thiante ho Germany, Portugal leh Brazil, Netherlands leh Argentina tih vel jersey chah kha vai ho in an la rawn thawn chhuak lo aw. Aw an tla vek tawh. World Cup hi a zo hman tak tak dawn ang. Ka khawngaih lutuk kan chhur avang vek ha malek anga ni mai lawm. Kan ha hman dawn lo. An tla vek tawh. An tla vek tawh. Argentina chah lang chuan a tawh final a i ha dawn nia. Kan inkhel hi an van kan inkhel en hi an van tharum nizan kha chu tharum kha a tam ve bawk a ni zep lo chuan maw England an chak anih chuan ka bialnu ka status ang umm a status malek ang hei chuan tla nal nal tla lo pathum nan la ni thei. Ka hman aw rin aiin ka ei thei bawk enge ka hman aw rin aiin ka ei thei bawk a ti tawp ka duh lutuk lawks a ni em em tawh lo hei tel em le hei an thiam thei a nia. Baptist nih ve a England ṭan loh te chu Pu Buang leh Sap upa an zahawm lutuk ang eee chuvang nia Baptist 100% Baptist eee ui engtin nge tian an lo kaih leh kual vek zel le buaithlak thin England ka ṭan ber emaw tih kan tam tlat Bellingham ka ṭan ber tih ka rawn sawi fiah e umm England a ṭan loh a Behlianga chiah hi ṭan a ni hi. Keipawh khatiang khan ka awm thin kan be hliang a ui zanin chu rice artui chhip chuan in hmuh ve em rice a rawn lut kha sunburn ah pawh a awm aw sunburn ang nge aw ban ah ban tih a inziak a rice kha chu chiang deuhin a rawn lut Khumtung leh Argentina inkhel se Khumtung ka chan ang. Aw chu ka ka ngei hlawm umm ka ngei hlawm Khumtung ka chan tih vel alawm chu mi kha chu. Messi an Messi an Spain ho nen final a an intum theih nan FIFA ho a tham. A ni lo. Chutiang mi a ni lo. An sual hlawm em mai a thinrim der ball but pawh kan phawrh tan ange in la football fans players te cup awmna hre thlap thlap ho an strict thei em mai eee buaithlak e ti hian nia infiamna kan ngaihsan phah anga tha. Dawr in hawng in la awm em? Umm zan dar thum vel zing dar thum vel a ni tawh. In la awm chuan khar tawh rawh u a tlai tawh ui ei tul lo lutuk an duh leh an hawng ang chu tlaivar pawn in hawng ang miang enge i pawisa hek a mawni le aww a min meng rei ve em em a. Alfred tih hian eng ram nge i ṭan ve? Alfred ka duh duh ka ṭan ang. Eng nge i nih bik? A caption hi eng nge i nih bik tih thawr Alfred a rapthlak a ti Alfred a va zawt ve dek dek a ti khan a ti hrep. Ang a nia an sual zia hi a za bawk si behlawi hmeh a behliang a ka tih kha Bellingham kha a niang ka ring a ang aw ang An sual tak tak a nih kha. Khatiang a nih vaih vaih phei chuan Behlianga kha. Referee puh chu kan ti dawn ta em? Uiiiii. Ti lo mai rawng. An ti lo zo vek tawh a ni referee kha puh chhan tur awm lo a tan deuh lo mai. Kei chuan sual ka ti referee puh kha lo ti tawh suh. An che fuh tlat tih khan a va text i fuh daih zawk a rem lo e chu chu lawm a rem teh teuh lo tawp status ka ngah in ti em in ti ni mai lawm sawi vak tur a awm lo status ka ngah in ti em in ti ni mai lawm tih vak a inang lo. Aw hei Behlianga kha kuah ve chak Behlianga khan kuah nawk nawk a nih hi status a thil type na background ah hian sky blue hi a block thei em sual zia chu hria em kha i duh leh block tir rawh keini chuan kan buai lo ve. Engkim hi i ler kawh vang vek a nih hi i hria em eee England lam hui he va han buai thlak em maw phur tu te an tam tawh khawp mai heiha football hi ka tui thar riau naktuk tlai chu inkhelh ve tur a ni eee T V atang hian thiam em em ila ni mai a ni. World cup vawi khat a en dek dek a football tui tawh a tha zawngin Mizoram mipui te nghawng se tha England in ball an pet a Argentina in England a deuh lo mai a sawi let ling daih mai a sual lo tum pawh hian hei status atang ho hian min ti sual vek. Ball kha dah chhuak ru in pet tak tak lo uino var hlawm e ngaihna awm lo aw zanin chu enpui tu ka nei ve e mahse a hawi her dik lo lehlam a hawi daih hawi her tang dik lo tawp an tla nghal. An en dan pawh ni lo hu a mut a en a tum a muthilh san daih. A ngaihna ang lo. Christmas chibai vek ule. Ui mi game chang lutuk karah hian Christmas chibai leh nawk a ngaihna an awm lo. Tang ulh hmet dam thei in awm em? England fans ho ka nia. England fans ho ka nia. Hmeh hmeh dam tur an tam khawp ang le. Hetiang hmet dam thei hi an ngai. Tawpsan thei ka ni lo ka mualpho pui laklawh tawh. Ehe ehe inkhel bawk a nia tiraw hmelchhiat hi a va han awlsam lo thin tak em ngaihzawng ngaihsak lo anga awm a han ngai vel a umm awi awm loh e hei chu ziak sak tih hmelchhia pawn an phu tawk an nei inkhel en dun ila rawn ti se. Amah ka en char char ang. Chu ler ka ti. Inkhel lama ngaihsak lo hei chuan maw love a ni mai mah tawp hi. Hual pakhat ka nei ve aw. Ka lo sawi ve mai mai. Min lo kian ve tawh ru hei chu. A star te an neih khalh zel tihna a nih hi. Ka ngaihthlak ve tho mai hetiang hi chu maw. Thian zinga lak lo fal bik ang kha a ni ve dawn nih hi. chang thei lo veng bawng ho hi chu lei min kan post vak lo ngawi rengin kan rawn ber chhuak tawp a ui a ni duh hmel lutuk ka khawngaih e engati nge le veng bawng ho hi chu lei min kan post vak lo ngawi rengin kan rawn ber chhuak inhmel tak. Spain tan kha a ni leh mai a, a har lo e, ka ning tlat alawm Spain tan hun ania Argentina fans kan lo ni leh ang e, ka keeper laiin an pet goal tawh man mai em ka nat ve sak kha. Hmangaihna lama kawk nge tih chu ka hrethiam chiah lo a. Argentina an chak chuan ka bialpa hmel ka reveal ang. Ooh ka tih duh hmel e final ah. Nakinah ka la reveal ang ka neih hlauh chuan neih ve hlauh chuan. Messi hi eng nge zu in lo tih ringawt ka hua a kekawr thawl si. Ui zak lo em Messi kekawr thawl te lo uat zak lo em. A thawl hak nuam a ti zawk a. A duh leh hang a deuh thawl deuh deuh ha rawh se. Ka ning Messi in kher reng mai. Hangover chung hian in chhuak thin a tih khan a va text. Chutiangin kan hangover bik lo aw kan ngo ve lutuk. A ni thei lutuk a ni. Ti ta daih mai. A ni thei lutuk ang. Keipawh ka ti mai ang tikhan. Sawi ve tho ula heng te hi a nat ve dawn teh reng nen zanin zet chu a chak lo lam ni la ni ila chu ka thinrim viau ang eehh an intlawh chiang ve em a ni. Infiamna ah chuan tiang chang hi awm lo thei lo maw a inkhel lo lo hian kan lo la na anih hi buaithlak tawh thin e. Pu Thlarau chuan chenchilh che rawh se hei in han siam thiam thin tak em. Au nasat ka duh sia ni lengin ka la tawng lo keipawh tiang vel hian ka awm. Sunday pawh ni lengin ka tawng dawn lo chhan chu ka auhna tur ka khek dawn a chhan chu kan chak dawn vangin. Ka bialpa status lo nei zel rawh thlang fuh ve chaih chaih em inkhel lai chuan status kha tam thei lutuk a bialpa hi caring tawp a ni hi status tam deuh nei a phal chuan a view sak vek bawk ang tha e a thlang fuh chaih chaih hle mai bikin a hei chu status inkhap ringawt te chu a eng nge ni. Khawmaw eng nge i tih tih khan a va text inkhel ka nghak ui thu ut amah zawng zawng hian thu ut mai a fel hmel e naupang fel deuh ang nghak tawp. Nanga khum tung khua atanga FIFA versus Egypt i lo tih kha a ni lo. Eng ati nge i khum tung atang pawhin an ti ve ang chu. Nanga khum tung khua atanga khum tung ni e khum tung khua atanga FIFA versus Egypt i lo tih kha a ni lo. Fifa fifa leh Egypt tih te chu a turu ve e khum tung khua atang chuan a har ve dawn ni mahse nuam ang khum tung hi enga ti nge ni badil in harsat ang aiin in status in sin rang aw ti churh badil in harsat ang aiin status in sin rang bawn lutuk. Vawiin chu nilengin English deuhin ka awm dawn. Min ko dawn pawn Elizabeth min ti ru. Inkhel dawn ni khan amah amah tawp hi England a nia maw? England. England chak lo pawl. Kan tawrhpui hle mai. World Cup chu pumpui a chhe duh hle. Awi a dik chiah. Kan pumpui a chhe zo dawn. Kei chu tawp tawh mahse pawi ka ti lo. Kan pumpui leh kan mit a chhe zo dawn. Kan taksa chau vek tawh. Ka chauh phah lutuk kei pawh hi maw ka tlaivar ziah leh nghal. Messi fans te hi zaninah Argentina in penalty an hmu dawn inchawi ila ti rawh tuman an ngam lo. Awii engati nge an hmu lo bawk a an hmuh dawn loh vang aniang an ngam loh vek hi tiraw an chak dawn vang alawm kha kha ni mai inter whatsapp status quiz te hi rawn buatsaih teh u world cup lai hian nia ti rawh u ka champion dawn chiang lutuk awii world cup lai hian ti cheng chuan champion tur fe fe an tam asin. Tha e. Engtin nge i tih ang? A ti a. I thiante nen in awm ho laiin thil i ei a, a ti a chhanna. Keimah chauhin ka ei ang. A thai. Ka thiante ka pe ve ang tih nge keimah chauhin ka ei ang tih hi nia. Keimah chauhin ka ei ang tih kha a thai. Thai tlat. A ei dawn miau chuan tha. A chhang dik reng zia a ek sak daih. Ngaihna a awm lo. Aw tikhanin duh tawk rih phawt ang next video ah pawh ih inkhel lam tho kan rawn dah dawn a kan rawn dah thuai ang kan dam chuan bye bye vek u bye aw like comment share like comment share ti rawh u aw ti rawh u pe rawh u lawm like comment share pe rawh u in zavai mang tha mutui chibai chibai chu ei tui vek u le in zavai mutui mang tha chu ei tui ni hman nuam vek u le aw. Chibai tho le. Phawts.